Welcome to Mizo Helpline Show channel. Awle tun tum chu he thil hi lar khawp mai a first class officer tih hi facebook lamah te pawh a rawn post chuai chuai mai a engpawh ni sela kei pawn ka lo hmu ve a umm he khai a zia lo khawp mai a enge an buaina hi chu kan hre chiah chuang lo va. Amaherawh chu an in hmusit ve khawp mai a, hei first class officer a pui dawn e a rawn ti a ni. Pawh ni sela ah video te pawh hi en ho ve hrim hrim ta ila. Mawle hei comment pawh tam tham ang reng khawp mai a, an inbiakna atang khian an insuper a, a ho hrep te khi an thiam hmel zawkin a lang. A hmunah va en ila tih pawn a kal duh thak lo, officer ve hle mai, distinction class ni zawk lo maw le a rawn ti a. Umm pawh ni sela kan chhiar zel ang. Private motor chu private motor driver chu a hmusit hle mai. Private driver te hian an chhungte leh an nupui fanau te an chawm ve thin tho asin. First class officer chhungkaw chawm ve tho nen chhungkaw tana an pawimawhna in ang reng. Zawmna hlawh theihna dik tak hi nihna in a ken a ni lova. Ram leh khawtlang tana hnathawh thatin a pek tur a ni. Chal delh deuhin an ti hmasa anga. A thinrim tawngkhawng emaw ni dawn le aw a rawn ti a, nia engpawh ni sela an buaina thu leh hla kha kan va hre ve chiah lo nangin marawh chu an inhmusit ve hle a ni tih kha a chiang a, RR mai a inthlahrung deuh aw in e ka pi kan thiam lo a ni min ngaidam rawh a tih ri khi a mawiin a zawl dawh hle mai, first class officer chuan leiah a chanvo a hmu zo tawh a nih hi. Chapo te chu chung lamin a tihhniam dan a hre tha asin, va pawi ve aw a rawn ti a ni. He hei comment a tam hle mai. Umm. He nu hian driver a mamawh ve tho engem le kei pawh company pa pakhatah a hmingin eh company pakhatah a hmingin manager ka ni a mi hi mamawh loh ka nei lo labour thlengin lungpui pawh lungte in a kam ki loh chuan a awm thei lo asin engpawh ni se tiang hi tawngtai pui an ngai a nih hi tumah hi lian bik leh hniam bik an awm lo. Awmpui thleng hian inmamawh tawn vek kan ni a, thil tisual tute pawh khi tawngtai pui ang u, inngaidam tawn bak ropui a awm lo. He comment tha tak a ni hei chu. Inngaihdam tawn baka ropui leh hlu a awm lo a ni. Chuvang chuanin driver te pawh khan an tih tur dik tak an ti ah ka ngai. Awle sorkar hnathawk ho hi chapo reng reng suh u, kan ram sum leh pai ei rutu leh ei ru tura tanpuitu in nih kha zak zawk ngawih ngawih tur in ni. Politician kum thum emaw kum nga vel hlek thuneihna nei ho ai hian kan rama eirukna hluah lutukah hian inthiam loh a tam zawk. Sorkar hnathawk ho hian ei ru duh miah lo niin midang Eiruk deuha pho lang ngam vek ni ula chuan politician ho hian dere pawh an eiru ngam tap lo vang. Chuta karah in ei leh bar tur rawn hawn sak hram hram tu che u in la hmu si zui ngam hi chu Pathianin a fa a a vuah tlakah a la ngai cheu a nih chuan maw lawm hle ringawt mai rawh u a rawn ti bawk a e hei comment tha tak a ni a, a comment hi nia. A lo thenkhat tan chuanin a kha viauin a rinawm a, amaherawhchu chu chutih rualin comment tha leh fuihna tha tak a niin ka hria. Tihianin hei umm hei comment tam tham khawp mai a. Saw huat i chhuak thar tih te pawn a rawn sawi a ni. Meusa leh rethei chu kan kar a hla deuh a ni. He khawvel pawh hian Meusa in thil tisual ta se kan za ngawih ngawih a, kan hniam ngawih ngawih a ni. Kan retheihna hre reng chungin kan dikna pawh hi kan au chhuahpui ngam lo thin a, rilru hi a na ngawih ngawih ti bawk a. Engpawh ni sela nia, Hei comment chhiar dawn chuan chhiar tur a tam a, comment hi one k vel lai a awm a, eh tam hman khawp a ni. Engpawh ni sela kan nihna sang hi nia mihring chuanin kan a chap lo chapo pui thei khawp mai a, nia mihring hi kan nihna a san vanga zahawm kan ni lem lo a ni tih kha a chiang em em mai a, kan nihna san vanga zahawm chu ni ta selang chuanin eh kan zah thu mai thei amaherawh chu comment kan chhiar atang pawh khanin nihna san ringawt hianin zahawm a ken tel loh zia te nihna sang lo mahse mi tlawm ngai. Maw? Min ngaitlawm ti mai ta ila aw, min ngaitlawm te hi Pathian thu ah pawh mi chapo piang chu tih hniamin an awm ang a, tih tlawmin an awm ang a, min ngaitlawm chu tinge tih kha chawimawiin an awm ang a ti tlat mai a ni. Chuvang chuanin zahawmna hianin kan hnathawh nasa leh san loh lam ai mah chuanin kan mihring mizia leh kan nihna hi A pawimawh hle in ka hria a innghat thui hle in ka hria aaa engpawh ni sela umm a sang thawk leh officer lian pui pui kan tih te pawh hi eng emaw intih thiam loh ni khua te intih buai ni khua hianin an zia hi a rawn lang fo thin a mihring chu zan khat thil thu zan khat mit chhin tawk thei mai mai kan ni a ti mai ang eh khatiang ang kan thlan tur te pawh in ang vek leh hnuai vek a eh inzalh tur inphum tur kan ni a. Kan ruang pawh traih vek dawn maw kan mut kan thih a kan inzalhna tur pawhin ang vek a ni chuvang chuan chapo thei kan lo awm reng reng lo mai a engpawh ni sela a tawp nan hei hi an chhiar ve leh lawk ta ila i thu lo nang first class officer leh nang driver tih nei rawn comment a a ril ang reng khawp mai a hei hi tuiril leh tuisik mai ila nih lai khan i tisa lo induan dan leh leilung boruak hi hip turah. I ngaihdan an la an la lova, i ruhrel leh i hmel lan dan turah i thu lo. Mihring taksa than len nan eng ei tur nge tha ang tih te hre kim kel mah la, thanglian turin engtiang chiahin nge i ruhrel te chu an insiam i hre lova. I duh dan anga che vel turin i thunun chhuak thei hek lo. Khawfing lo chat tur chu i dang thei lova, zan hun i pawt seiin i pawt tawi thei hek lo. Thim leh eng inthen laia nungcha leh chiapcha te thawmah te hian i thu mawlh si lo. A hun pangaia ni kai chhuak turin i thu lo va, ni chelh turin theihna i nei hek lo. A chatuan hun bi chhiara vanzawla thla lo det hun te chhiar thiam mah la, thla de leh mang tur an vanglai hmang tur ni leh thla leh arsi te her vel kawngah i thu lo. Chimei khu zin kawng i siamsak thei lo va. Chho hrei vung leh siruk inthlunzawmna leihrui i siam thiam lo va, indi turin chawngmawi leh hrangchhuna thu i pe thei hek lo. Rial rum leh khawpui ri ṭek tla ri un un chungchangah te pawh i thu lo. Tui phone i pawt kir zo lo va, thlipui tha chu i thunun phak bak a ni. Lirpui lo nghing tur chelh turin a phuarna hrui i suih nghet thei lo va, khawvela thuneihna pumhmawmtu pawh ni la. Leilunga nuna nei te nunna chungah hian i thu lo. Bawkkhupa kal te leh thlawk thei te tisa inrel bual danah te, vun leh hmul rawng hrang hranga thuam chungchangah te hian i thu lo. Thing leh pangpar tan lei tha leh tui pe thei mah la, an thanna an thanna tak taka tak taka chu i thu a ni lo va. Vul hun leh tlakawlh hun te, chawrno hun leh rem hun te. Chawr lo chawr no hun leh rem hunah te thleng hian i thu lo. I hnu lamah i kir thei lo va, i hma hunah i chuang chhuak ngawt thei lo. Thuneihna leh thil tih theihna te hi thi khawp hialin chuh mah la, a tawpna chu i thu lo zia puangtu mai a ni ang. I hriat leh i hmuh tlem te ah hian khawvel hmu chhuaktu ni awm ang hrimin lo intivei khanglang teh suh khai. I thuneihna leh theihna piah ramah hian nang aia chatuana thu zawk a awm a, nang hi chu hun rei lo te atan i lo lang ve zuaih chauh a ni. I lo lan chhung hi a rei lo em a, intivei tur leh intinei tur khawp chuan i te lua deuh a ni. Chuvangin nang aia thu zawk hnuaiah hian hei hi hre reng rawh, i thu lo, i thu hauh lo a rawn ti a, a thu hi ril ang reng khawp mai a kha kan a then laiah chuan kan han chhiar bah deuh nawk nawk a, engpawh ni sela min lo hrethiam ta ula. A thu ziak hi a ril khawp mai a, ehe awi chu thu leh hla lamah pawh i tuai lo hle tih a hriat i thu hian nawlh tluan chhuak par e. Tlah zeih mai a hei chu a a rawn ti bawk a. Umm engpawh ni sela a thu hianin a kawh tum a tha khawp mai a, thinlung pawh a hneh khawp mai keini chhiartute tan pawn. Ih chuvang chuan heng atang pawh hian a ngaithla tu te zawng zawng te leh hemi a video a mi te pawh hianin inhmuh chhuah nan hmang thei hram ila eh hei hianin kan thinlungah thu lo sawi malh teh se tih kha ni teh se.